Everyone welcome back to my channel ka channel ah ka lo welcome leh che u vawiin zingkar chu kan comedy teuh mai Alvina nen zingkha dar li chen ve velah khan ka tho a rava idli vel te kha englo instant idli kha ka siam a chuan chutney vel te kha Haryana fresh atangin kan pan a va lei a chutney vel ka ti nariyal vel te kha ka siam vek tawh a ni chu englo dar nga. Dar nga chan ve velah khan ka tiffin pawh ka ready vek tawh Malvina kha chuan dar ruk a chan ve velah khan Malvina ka khai tawh ka ka insiam tir vek a a water bottle pawh ka pack a books pawh time table in ka dah vek a mahse ka muthilh chhuat lutuk kha dar ama van hi dar sarih leh 7:18 velah hian 7:18:20 velah hian a cab hi a lo kal thin a kha kha bedroom ah khan keimah hetiang. Ka lo mu kha ka lo muhil daih aniang chu amah pawh Marina kha sofa khan TV a en a van kha a nghak lai an ania kha kha a englo ah TV en pah in a van te kha a nghak ve anih chu kha kha amah pawh kha englo bathroom ah ka lo mut san daih a chuan sofa TV en chung khan a mu thlun aniang chu amah pawh a lo muhil daih dar riat velah khan tho kha chu ka tho phah a Malin Malin ka ko a. Dar riat leh 8:15 a lo ni tawh a school tur hian tlai tawp a school kal lo tawp vawi chu hetiang a school absent a ni chu kan englo ania kan kan nut kan nut kan englo ka thinrim lutuk a ti ngei mut leh ka tia englo ka mu pala a tia nu chuan vawiin chu hetiang Melvin a absent a ni chu ui a rapthlak lutuk a tiffin zawng zawng kha ka siam a ready vek tawh. A waste vek ka tho na. Morning Bella good morning a ti Bella in good morning good morning Belu oh oh okay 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 get down get down get down ठीक है ठीक Bella no ui ha hei chu rap thlak thei nia Belu Belu e khumalon khumalon bulu a Tlai a ni tawh a, englo ka thil thawk tur vel ka tlai vek a chhan chu ka thlan te tlan a sawm tuk a chhan chu kan pa phone kha dana kha a lo hre lo a ka lo kan zawng nasa lutuk a tawp a drawer ah khan a lo dah pawlh a man tunah gas vel te ka ti fai a. Ka gas te ka ti fai a hei hi thawra te blue englo an non veg tur a nia hei freezer atangin ka dah chhuak a. A chan chu freezer ah dah dah hian englo a lung a lung ka ti mai ang tin nge a englo a over ice thei lutuk a hei hi ahh naktuk Malvina tiffin tur idli and dosa paste ka siam dawn a hei hi normal rice ka nei thin ang kha ania chuan hetah hian vai ho in urad dal kan ti thin hemi dal hi mizo tawng nge eng nge an tih thin ka hrelo a hei hei hi. Englo a cover awm lai chuan hei hei ang hian nia lang hei mahse hei a tleman a cover an lak chhuah tawh market a ready made an an zawrh sa hi ka lei a hei englo ah idli pawh a siam thei a chuan dosa pawh a siam thei a batter chu ka dang a ah englo ka grind anga zan khuain ka dang a. Chuan hemi dal hi hei hi ka siam bawk anga zanah thawra te leh hlua te chaw tur hetah hian ka chhuang tawh a keini chu vawiin inah chaw kan ei lo a vawiin chu vawiin birthday party ah kan kal dawn a birthday atangin chaw kan ei nga ah kan lo chaw ei sen kan lo hawng a hei hi englo ania chana kan hmui vai ho chana kan hmui ang chi. Mizo chan a ni lo. Birthday gift tur lei turin ka kal dawn a, englo an birthday min ko kha an gift tur pawh kha ka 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 nei miah lo a kha kha lei turin ka ka va kal lawk dawn a Mias Mall ah sawn kawr nge dress vel te ka la mai ang ka tia englo ahh vawiin chu tlem in ka che tlai deuh a chhan chu kan pa phone kan zawng na ah khan ui ha. Kan zawngna khan kan zawng rei lutuk a, kan hmu har lutuk a, chuvang chuan ka tlai zo vek mawiin chu hei sampo hetan ka hetan ten ka tawn a ka kal mai vawiin chu ruah sur nasa lutuk Delhi ah a rap thlak ania kawl kalkawng hi a tha tulh tulh zel helai chu ruah sur hian maw. Vawiin chu Delhi a ruah sur a, a vawt ham ham mai auto a thut pawn a dai deuh thlan pawh thlan chu a tla tho a mahse a lum vak lo a khua a dai. Birthday kan kal kan kalna turah khan hei gift vel te kha ka lei sak a hei mac kajal ka ti ang hei ka la bawk a keimah birthday gift a pack tur chu hei shirt pakhat ka la bawk a ahh jeans pakhat nen hei chuan slippers hi chu keimah ka tan nia ka lei chumi zawh coffee ka in chak lutuk a hei starbucks ah coffee ka han in lawk a chuan chu kei chu tlai lam a nih tawh hi chuan. Coffee nge thingpui hi chu keiman ka duh hrim hrim thin a ka inlo chuan engtin maw ni hi ka awm ziah ah coffee ka order kha white flat a niin ka hria aw white flat a nia kei chu normal milk hi ka ah ka ti thin lo a almond milk hlir nia ka order thin a chhan chu almond milk ah hian englo engtin nge kan tih ang mizo tangin hei gastric pumpui lam hei thingpui thingpui kan in hian hei gastric te kan neih thin hi almond milk ah kha ah a tha zawk kha normal milk ai kha chuan almonds leh oats milk kha mahse oats milk hi chu tlem in almonds milk aiin a da deuh a a tui lo a chuvang chuan kei chuan almonds milk lik rik a in. Ai lutuk birthday tur khan min lo phone char char in lo la kal in lo va kal har vel a nia tunah in ka haw chiah dar sarih dar sarih ka ti dar riat a ni tawp hei insiam bawk a insiam hman dawn mai ta kan thlak a kan kal vang vang ang. Thawr leh blue ah te chaw ka peng a ni lo chuan kan pa office a kal bawk si in an lo ti tha vek ang light pawh in on lo ni hi. Hi everyone welcome back to my channel ka channel englo ka channel ka tih ka video ka lo continue thei lo ka min ka birthday kan kal kha kan haw tlai lutuk a ah chuvang chuan chuan birthday gift ka pek kha hei hi ka lei a. Hemi jeans leh t-shirt vel te kha an shirt vel te kha ka lei sak a mahse a lo thawl lutuk a chu chu change turin ka kal leh dawn a ka va thleng sak ang a chuan englo ahh thil chawhmeh vel te lei ngai chu chu chawhmeh vel te ka lei ang a tunah chhun dar thum a thlan ve ri tawh chaw te kan ei a ka ei kan ka ei kham vek dawn a Malvin ah a mu a chuan kan pa office ah a chhuak a chuan keimah hetah hemi thleng tur hian ka kal dawn a. Chu a englo auto pan saw lai helai a hnuai hi kal an phal lo a sawtah chung lama ka chhuk dawn chuan khurah then kal a ngai leh a chuvang chuan helai vawiin chu helaiah hian min drop a auto pan helai atang pawn a entry a entry theih tho a. Kan pa hi awm loh chuan kei chu auto nge ke hian ka kal ngat ngat zel. Ka thleng van nei lutuk ruah a sur hnem hnem mai. Chawhmeh vel ka lei hma khan hei spa ambience mall first first floor chuan an hawng thar a a hming kha eng nge swadeshi spa an tih nge eng nge kha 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 tlemin ka foot massage ka han tih tir ve a. Chuan tuna zan a rei tawh lutuk a englo zan ka night ka facial ka mut la chhuak lutuk a mahse hei hi ka wonder chef rice cooker ka lei kha ka next video ah ka en ka lo unboxing dawn nia ka tia kha kha ka lo la ka lo la unboxing lo a hei hi kan hawng phawt ang a. Sakawr bak che pawh khawnge ka dah ka hre lo. Nia masala chu hei packet a packet chu a tha khawp mai ui a rit lutuk eng liter eng zang nge niang aw ka hre lo tlem in camera hi kan dah phei deuh ang a langsar deuh ang. Liter nga ni a ni nge ka hre lo liter nga niin ka hria ka hriat pawh ka hre tawh lo liter engzah nge en chhin phawt awk ai ang ui ha hei hi nia a brand hemi rice cooker hi hetiang hi ka duh a ah ka duhna rei tawh lutuk a englo. Prestige nge Borsil Borsil nge eng nge Hawkins hetiang hi ka zawn ka hmu zo lo a kan nei ang saw nia hei plastic ang saw. saw nia hockey englo prestige aniin ka hria ka ni hetiang steel ang deuh hi steel chu ni a ni kher lo a mahse hemi hi a mawi ka ti bik a hei ka zawng na rei tawh ania company dang mahse ka hmu zo lo a wonderchef mahnia home center ah khan ka han kal a hei hi ahh independence sale a ni nge eng sale nge a khan aw ah 10% off min pe a M_R_P kha 7000 something a nia ah keimah khan discount ka hmu a six 10% chu engzah nge nia ka hre tawh lo exactly mahse 10% discount ka hmu a hei hi nia hetah hian hei hi cooker ah pawh a hmang thei a hei a inpe thlap a hetah hian rice rice pulao kan siam dawn chuan hetah hian. Hetiang kan hmet anga chuan khichdi biryani an tih vai ho in ah hetah hian biryani nge khichdi kan duh chuan hetah hian hetiang kan click anga chicken curry pawh siam thei a then mutton curry pawh siam thei a manual a manual hei a manual setting na aniang hei reheat tih lumna englo oven ang in a tih lumna pawn a hmang thei a kan hmang thei a multigrains te chuan rajma chole kan siam chuan hei hi ania. Then dal and veg curry soup pawh a nia saute bhuna saute matlab hetian hei alu fry ang te hi siam thei bawk a chuan hei hi ah hemi hi englo a advance na chu hei khawia khawlai vel nge kan leng dawn te hian hei hi a time hi ka a set a set in a dah thlap thei a hei kan in hei out of house kan awm lai te hian englo ah a time hi kan set thei a chuan kan in lo haw hma darkar a chan ve vel khan mahni mahin a lo in cook dawn a ni chu a time chu a set thei vek a back camera atang ka lo entir ang chu hei hi nia engtin nge hawn an hawng pawh ka hre lo hei a chhin a nia then a chhin zawhah hei a bowl a ni bawk a. Hei hi nia bau chu liter nga niin ka hria ka hre ka en a bawmah hian inziak nge inziak loh ka hre lo a six liters aw six liter inziak chuan hemi hi hei a chhungah hian bowl pakhat a awm lo mahse hei chu a in fit in ka hria hei aw a in fit hei hi a chhung lam ania. A eng eng nge in chhawm maw hei hi englo a wire vel aniang plug vel a plug hi helai ah hian a vuah theih a hei helai hian hei hetiang a vuahna a awm bawk a chuan a measuring water measuring cup pawh a inchhawm a chuan hei buh thlei ka ti mai engtin nge rice lak chhuan a inchhawm bawk a warranty card a ni bawk a hei hi tian a nia a nalh chu nalh khawp mai nalh in lo tih chuan min lo comment sak ula nutripot. Ka video hi vawiin helai thleng tur chauhin a milo like ula milo subscribe ngei ngei ang chu zan a rei tawh lutuk a mithil a chhuak tawh lutuk a hmai vel te ka phing a ka skin care ka ti nga chuan ka mu kei pawh muin ka kal ang blue ah pawh muhil leh tawh ka next vlog ah khan kan inhmu leh dawn nia till then good night bye like in milo like ula milo subscribe ngei ngei ang cheu.